le kan chairman le kan host zai takte kan khualzahawm kan minister te le MSU president Pawl ke le Dawrpui te zong te kan hruaitute o MSU hruaitute kan senior solo sutu masa te le hoina local khom zong Vawiin chi bai kan buk chuwa ei hun rei lo te kum ni zet chung hian MSU hruaitute nen hian ka office apo kani muzeu thina ral khada tanga in tong mai lovin kan thil hriat thiam lo te po mai chana kan soi ho thina hei thaleng ka hria tin na thial ate po khanin karon MSU chuwa engeng mo kan ti tlang nual to voina hun lo mom tang mai kan han mang tlang le theya tin hey cultural club te choir te khatiang chi sang hey disaster management lam thlengin khatiang khan activity in lo nei zau view mai ti country kan hla han ngai thak tak te kha ka hla du zong theu mai in ron sa le nga la ma ro chu min choi sang ati lai han kun zau kha chu a style la ka ngai ve mai kha chu kum som hi panga chung hian achievement tam tak in nei to kan ngai thla to soi sen po ani lowanga in local to na zong in sul nu te rian ren tlak tam tak awma in kal le zel na tura du sang na ka hlan chuwa Silver Jubilee chi bai ka buk chu ni kan rama hian NGO kan ngah khowela hian NGO nei thapola kan in chal ve kan role hi kan chian athale in ka hria Pawl sang hian NGO te political party te po kan ni ko thana te po hian ani thei ome Pawl Thiltum le adin chan rula hian mahni mimal lar na emo mahni mimal masial na hamhai na lo om ve thin hian Pawl hi ati che thina ni Mizo chu kanin thangai lo tun ma chuan leader hi ram kan va point luidung kan kal point apian in apiang thina ni leader hi leadership hi chu apian ani tlang puya khel wak chi pon ni lova pong sual chi pon ni lova amaro chu kan Pawl frang NGO political party theng hian leader tling lo apiang hian leader ni hi an chu na sa ni chu chuan Pawl ati boy thina lo tling tak phak lo ma selang om matin wam lo ve neu siam thina ni Pawl Thiltum le Pawl din chan ina ati tur tak atana Thiltul ti lo tling na lam ni lo mahni in choi san na mimal hamhai na Pawl chu ngalom thing hianin Pawl ati thuan of fo thina hei kanin ven angai ni Pawl reng hi apon atrangain achung atranga ti chiat ani fo thin ti hi kan soi masadua heng MSU te po hian kha Thiltum in ya engemaw zat in ziak chuakani kha mi in Thiltum ti hlotlin na tura kha chuan thei top in chuangai kha mi Thiltum ti hlotlin na po ni lo mimal lan sardu na le hruaitu ni chak na kha nga wanga lam tang siam na tele groupism ang chi Pawl alu to chuan hei nan na hrik anga min e cha chi ani chu tiang ti ching chu mi tling lo hruaitu tling lo tling tak chuang lo buai nai ro chu siam ve thei ani choka chung laka chuan film khur turin kan cha du chuwa adol le chuan in Pawl frang NGO wa hian political affiliation nei ruvek kan nia neutral tak te po kanoma neutral lem lo te po kanoma kha voina po political party ni na poimo tak chel inom nual ani Pawl chu ngai roi chuan kha party affiliation le party feeling kha alang tur ani lova ama ro chu kan hun kal to
eng Pawl po a hruaitute eng party emwa thanem ngai rutak an ni chuan neutral taka thil an ngai tua thiam lo chang sarkar ding lai po hando vak te pressure group noksak tak mai ni te a thleng the ni nikum kan kong a chiat po khan chu tiang chu sarkar hin kan tong tlat ani kong kha chia se ti du zo hruaitute kan nei tlat ani a boi kha khop mai sarkar ding lai hi amin that don ai chuan tia kan khochan ai tur chang huam Pawl hruaitute poi om the chuwang chuanin helaya Pawl ding hi pressure group ang tur ani lova sarkar aponga taka do tur pon lova aponga taka thlop tur po ani bok hek lova adin chan tak anga akalakha apoi mo helai hian politik lam ngai tuana laka hian afilim reng angai kan NGO ho hi tin kan rol dik tak chu kan thil ti tuma hian inzi ania MHEP ti tuman nia OMN ti tuman nia khatiang zel khanin MUP te point din chan an nia MSU te point din chan kan ne ni kha kan din chan kha kan thupui ber kan rol pui ber ani ti kha kan riat angaya kan rol pialam a kan in nam noi tam lutuk hian aboi thak thina abik takin political party thu in chu kan nei huai to phei hi chuan NGO ina voice aron nei ve hian tu te mo lam trang anga ngai ol em ani tu te mo do anga ngai ol em ani chu wangin political platform a ruling te opposition party ro po thu in millo te thu in chu kan nei chinai chuan NGO hi in thiar filim atha em mai ming chiat olani tin dan le khai lam pangani phei chuanin conversion hi ainang thin lova ta khan azir chiang te azir bing tu te in da thu dik tak kan khian nu chawa react te atha em ani entinan FCA chung chang te engemo har sa tak zir chen ngai awma enga hian kan ngai dan phong soi mai lo te hi ahim ani tin sarkar in adna oma sarkar ti tu transfer and posting chung changa te a engemo sarkar in bill apudlu chung changa te ta hianin bol sang kan nei te hi kan in rol atrul lai awanga kan in rol natur kan kuang lo kan nor chang te om them ti hi kan rama kan nei to angai ti a ko khan thlengin sarkar in bill apudlu te du lo dan anon sei ve thina en te hi kan kalzel dan tur tan a him berem ti kha kan ngai to chun zomatan kan chop du bok ani tin thil reng chu a isu besa kan kalpui angaya a isu zirzela thulai la taka kan ramtana kan kal angaya tin student body big hi kan zone ha thak ten pum khatna in contribution hi sang emani hei hi in ron chun zom zel a tha in ka ria kan ram le nam hum hal na konga te kan culture hum hal na konga te tu na hi chuanin akai amahruai tu tak zok po in ni to in ka ria hei hi alom om em ka tiani tin sarkar nen hian common interest nei na lai tam tak kan nei a chinaga soi tong khan tho ho na thatak kan nei hi alom om ka tia kan president Pawl kena soyang khan kholai mo kong min zo khum mai te le enge mo thu chua in siam khum mai te ei hi chu anu nu nga da theila chumi ma chuan hanin kom phot ila han soi tlang ila thil kan hriat fu tok lo te polom pal theya chu tianga tin na chang hruai tu te chu kan neya tu na hian kan soi fel mai zel the thil hi ei hi chun zom tlap tak niin ka hria ani tin kan rama NGO
poimo tak te hian mun le ma te an nei kim deuh vek to a MSU hi ala nei lo te zingami in ni a mine ko lam kan an thira kan green area tur azim to lu tuka chuwang chuan office memorandum ti chu ania soil box chu tu ma pe to lo tur tia khap burna order te lo am to wangin solai san tu ma kan accommodate thei to lo ni MSU kan ngai pui mo sia kan han dapa ku ta ai non lama ato pa chuan kan han dap mu a ta chuan in he kan thu nei dan hi revenue hian mi malin mun lo ram te revenue land kan han tia hian thuan nei a ram all trim le sarkar ram department ho ram anga tian GAD in thu anei me a chuwang chuan MSU office tur po hi atu zo kin nge khoi don chu ka tia an mahni le an mahni an hanin bia ai chu GAD chana ni an ti ta a GAD lamin akut ken chho ta a ti chuan kulai ai no na UPC biakin sirah khuanin MSU office tur chu tefel thlap ani toni tin zilai te na kan eng hel deuh mai pakhat chu study tour ania nikuma khan noi samnga kan da an dai lo na sakhopa kumina hian nuai za tala minda san sakro in tia ka chin chia thlapa ma se bazat khalo chuak nuai samnga mo khalo chuak le a hei chu in ti sual ani kan tia house a khan kliman commitment ka siam ta thova nuai samnga ni lovin nuai za tur ani tia khan chia ni langin tin namin pum khan na khan an lut leila tuna hianin Manipur lama Mizo in tidu ngai lo te khan Mizo ti khan han pomta a nomenclature hi Mizo Integration Council MIC an lina tumni kanin kom to a MIC Mizo Integration Council ho tu te ne kanin kom su alom om dang lam riau na chu lu sei trong kan han ti bi ki an pai de uvek ani an thiam lu tuk lo ma se he Mizo trong kan ti hi lu sei trong kan adok chho khani maya Mizo nam zinga nam pakhat trong missionary ten ABC ROB min siam dan an manga dictionary ten siam lo larta common language alo ni maya kan zawai hian Z group te R group te kan nia atopa I om te om lo te khang zong zong kha Mizo kan ni veka chu kan trong hi ti hian kan in po tualanga ti khan trong thar hi kan man trom thei turi aloin develop chho zelanga kan la ro te phei chu lu sei trong hi aum mang lo zo ka kan in chen fin lai chuan voina Mizo trong kan ti hi adin mun sang vak lo ni zo kin lang ani ma se kan lo vak dara ti khan in kan trong lo frang ta tiala chumi in fin khom Mizo trong chu tu na hian apiang me kani hei hi in bar cheni lo bar lui cheni lo apiang awon course la turani chu tiang chuan Mizo ni na te po kan lo pom chho tuala sang kan le zakwa pakhat chiar pui ma sabira khan Mizoram ain Mizo pakhat ma kan lo mi alo nia chiar pui kha enzel ula Mizo lo pian ne hilar allarei lu tuklo tiswan achangin Mizo kan pung ruaya mar te ral te pai te khatiang kha an han tlem viau chang a oma kan chiar pui a hian an pun le luai chang a oma khati reng kha la kalani Mizo in tidu kan pun luai chang le kan tlem le a kan chibing minga record kan in da le chang kha oma chu a hun lai kan political leader ten in pum kan na tu an ken da na zira khan eng hat zelani chu mi ko nga chuan zin lai ten role in play na se me ma abik takin chu Manipura chuan Mizo ti ming mang tur an pung chho tran le a hi lom oma amaro chu chen hil sa kanung naute tu na zalen nan suala Burma sarkar an dong meka an tang rual lei thei lova tran rual tir kan tuma an Vawiin sipai po civil po Pawl pakhata siam tumin constitution te kan draft saka engem mo boy na min han nok le thina tu naya Burma sipai in falam an ron la to a falam airport po
an ron control le thei mai don ni na langa an tran rual lo chuan Burma sipai khian do ne don lo ni na langa refugee tam tak mi khol tur kan nei le don ta ni te po hian a langa ni khinga te khian in ngu naw ne thu soi anga em maya nga hian e ma kan lat tlan a than le in ka ria ani tin tu na ya khanin SSC combined exam result alo chuaka Mizo ramah salian Mizo na thak kan han ti ang atang hianin tling kan tlem le ni hei ka soi jing khapa heng ang lampang kal khom na chuanin enga tinge hi ka ti renga kan result kha athavak lova tran angai ni WhatsApp ti vele social media hian kan hun hi kan petam lutuk ani theim kan thokha tok lo ani theim enga tinge kan lan vele thei tak lo Mizoram chunga mi te hi kan tribal puite enga tinge kan ngam thei ta lo kan ne thei tak lo tun ma chuan India rama hian kan champion thin ani tun a chuan ani ta lo tun ma chuan facility kan nei lo ke ni te ngei po hi tu pakhat chau nei thin kan ni tun chuan in dai to lutuk zirti tu pakhat chau in min zirti ra chu ta chuan lung le kha le blackboard bak awm tak tak lo ba sikul timing po am lo zirti tu pa lo kal hun kha kan tran hun ani a hon hun ban hun ni le maya naw te kan oman trapa beng chen no ya building tha kan nei lo facility ang ba kan nei lo Pawl thum exam turin kholat taka kei ka kalani Pawl thum exam center po ka alakhat phar ania enate English medium a chuak ni mi lo khang ho hun lai mi khan All India Service a kan in sia thin theya Vawiin na mi AI and kim ron thei to kara hianin AI kan ti DeepSeek kan ti don naya Gemini te lo chuak le kan du kan me chuak thei to ni ber maya enga tinge competition a kan niam viau tran angai ni ten All India Service te Central Service te kheri kan target tu rei lo anuela me hian na tam lu tok India rama Mizoram po hian tamani na wang hi kan tia ka oi chialo na hi kan sarkar lu po hian sing chuang kan create to ni kan no khat to ni awang than lo zeti to ringot po sang thum chuang kan la to ni ke mani lam hian kha opportunity lo oma kha kan wadap tai matak tak lo ti tak takin na kan zong lo ni zo na hian min ron pan don lo ke mani hian kan panangai chu ka soi dua tran ila tengu na niam dewa po ka soi po thina EMRA sa te Mizo tling thei ka han ong lo te an hawng le a zirti tu in dai lo re reng kan oma Mizoram Rural Bank ka thok tura mai po Mizo kan han tling thei lo te vai in counter lo nga ka ting tlanga branch an honga trongan lo thiam lo wa Mizoram an transfer an khelan chuak le a kan in dai lo wa branch tharpo staff le wangin kan hong thale thei lo wa kan ram chung nge exam thei na niam deu a pho nam dang kan kluk lo zel te hi chu tran hi angaya kan jin lai hruaitute in tran viau angai ka ti ani hey wisdom teeth antia wisdom teeth hi Mizowin alet lingin country a kan hapui top ber hi wisdom teeth nin country a chu phoi chuan in hai hop na te kan tiak an rong em mai ni hapui top ber hi ti tur vak anei mi lo ni tak tak a trangkai lo ber ni kha wisdom teeth ani lova wisdom tooth anti chu hapui nu nong hi a lo tro nu nong bera kum som pariat kan ni vela tran lo tro trana ta tran chuan kan fing ve tran ta nu tling patlinga ngai thei kan lo ni ta ti ania wanga wisdom tooth ti ni chu wangin voina zir lai te po kum som pariat in ni so chuan mi pui tling in vot thlang na tur po ngai ko ve thei in ni in pa te na heta hian an ti a zui duan vek kha ni lo thil thing lu tuk kha chu du lo ve tur ani
atharangai tu na man ngam angai chu wang chuanin hapui alo tro chia hian miron tlak mi pa ngai mahni kering thei wisdom tut kan nei chia tang khan mi fing kan lo ni ve ta ti na ani ti ka hre langin ten mahni loka high school result achuaka alo mo em chu hey sarkar thar kan han nei nu hian kum tenin ma kan son ani kan ma son na po ati tlak viau ani pass percentage sang chozela sarkar sikul po result athata viau ani tu na chuan nichin mai khan higher secondary school result alo chuak le a nikuma khan 81% vel pass percentage ania kumina hian 87% kanin up chole to ni alo mong khop mai education ma kan son na sa first fully literate state niom reng po kan ni in ka ria tunai hianin ngai to na thar kan man chu PPP methodical kan tumani a pilot project atan Cochrane School temazong kan han thanganga ta chuan sarkar hi kan va enroll don to lo ni zirti tu po kan pe don to lo a management a po engba thu kan mane don to lo sumin kan pui ringot don ani sumin kan pui ringot nga kha kan PPP method ka chuan English medium school ani mo Cochrane school ani mo ang po khalo ni seng tho ho na MOU kan zia nga ta chuan in zirti management committee khan zirti tu alanga aban theyang an leave and kim management zong khan thuanei to don ni sarkar kan enroll don to lo ta khan posting and transfer problem hi abo nga le ni party mi in thun ti vel hi abo nga le ni hey sarkar ha chuanin ni lenga rui po kan in ban hlei thei hau lo wania tuna kan kal da nai chuanin ziti tu parents teachers a body te khawm dona kan fa te ziti tu rin kan managing committee khanin khatiang rui loa film lo kha ala don lo chiang san e quality ensure ngalani chu ti chok kan han tum le a ti chuan hey nau pangom lo awanga school close down hi kumtin aum chho ta zela heng hi amal gamet kan duani amal gamet kan dua nau pangtlem te ziti tu da kim si ngai kha aboi tha kha kan amal gamet nga zirlai nau pang nei thato manglo kha su kan chun finanga ti chuan he ta PPP methodin kan kal chho zela nga sarkar school alo tlem tual to langa sarkar school ain kol tha thei tual to langa sarkar school kan thin thrik deu lek to hi luna tla ka siam chho kha kan tum ani le ta ni chu tiang chuan kal kan tum ani tin an song chau ka du le na chu monitoring a hian hey in president LK hi Mizoram State Project Monitoring Committee ya kan member thau ani ya heta hian NGO frang te Cochrane frang te political party zong ne na kan tel na ni project zong kan endik ani an annual report po Mizoram Assembly House an thelut hiala tuna hian apani na tur aya thazok kan buat sai le meka hei hianin ngun takin engkim project thalo tur zong aron veng chowa tuna kan buaina ber su project lui ho ti that thei to lo ho hian min ti bua ema tun sarkar noya project thar atang ni chuan ban khur cho atangin adik turani kan ti ruat mai ni khatiang kha om to lo turani kan tia amaro se za ti hlothlin chu har ang reng ve khop mai khoi molai kil khor dewa ven hlei thei lo an lo oma khoi molai nan works department in nan lo thoka ain kol tu technical mian lo nei le si lova contractor ten lo zalen le em kan veng seng lova amaro complain am phot chuan kan team te hi kan technical team kan tia mun thuma team hi kan nia kan tir ngal mai zela azia om sot em chu ta chuanin MSU hi min ven pui tu poimo tak ni turin ka du chuwa hey kan tho ho na zara sarkar na qualify lo lak om mia talawani zirti tuwa qualify lo khati zat kan Allah te chu
khá thì chúng ta UPSC exam at lính tuổi hai phút lệ sĩ khá ai mình lâu rẽ cái này thì rồi kan unqualified teachers ho ka kong min an zo khum deuh ti tuai kha ka keima ti ania sarkar ma sa khan kum tam tak chan salo pe to a han ban tir nga ngot chu ka lai na dewa kum ni tan ka ria kum ni hi pe ve ang kan tia chumi chu qualified thelo chu kan ban tak tak to don nia kan han ti kha nia grace period ka kan pe ve zau bokani ka human elementary om ve thina e kha nga kan pek te kha pass thei chuang mi alo passport tum chuang lo te po ni mai thei kha na hun kan pek chunga qualify lo kha chu kan ban ta ni tin tun wa hianin qualify lo lak pakhat na anom turin to lo ti kha kan thu pui ni tok mai ni tin advertisement tel lawa nalak thi mi sin khat vel an oma kong te min zo khum thina advertisement tel lawa lak hian India Constitution Article 14 le 16 a violate tlat ani I regularize thailo engang pendu sakila a thei mia lo ko ta min kinga nga kan tlangal don MSU wing kong min zo khum le don ti kan threng gok thil ti sia ni lo tun ma zong zong in advertisement tel lawin an lo la a sing lai mai kha ti da ni mo kan tia thiang ni mo kan tia post pasari advertisement tel lawalak ve kan han tum ngot maya hin lo du reng silo kong min zo khum ta ni kha kong min zo ni te khan in ho tu te ne kan in bia kan in holo te nia in ti thalu tuk kan in ti ni zo na akalo me kong min zo kha ti chuan kan sut ngal vat kan ti mia to lo an wa tun ma khan kha ti sa na sang tel sing don an lo la in zo mang si lo wa cái này hiện in thiệt thu hi ti chabi riau mà se po hi alom om lama kan ngai zelani ti chuan khatiang kha om lo zui to turin kan tin advertisement tel lo lak chu an tan an mani tan khan a thalo an service pum pui chung khan an regular stay don chuang reng lo mani chu wangin na kan lak reng ate chu en tiknia mo regularize thei vek turin ila ang kan tia tiang chuan kan han tia mi dan kala minron sului hi an om hetiang dan kala sarkar ron pressurize vak hi kan tong le mai thein thande don na ya phei chuan chunga chuan danang taka kaltur hian heng kan MSU te le kan NGO sang te hi heng a hi chuan thudi kai chuan sarkar min din pui turin ka be sei don chuni in lo trong chua ve zeu hi chuanin effective em ani sarkar ina kan soi hi chu opposition hawin an thawa an lo haw le ti kan abam deuh zel maya NGO in an chet ve hianin mi puin an oi chu wang chuan dan lova dik lova sarkar min pressurize tum thin zinga ho laka hianin in mi chan ve deuh po kan ngiat ani tin punctuality kan ngai poi mo kan punctual time minen dik pui ro project sang te po hi a thazok time minen dik pui ula tin buk na te po ti dik kan tum sowa kan nai thla ani china adik tak em kan gas bur te hi kan cylinder te atling tak em minen pui ro hoi molaya te khanin branch in nga lo duty ve ula effective kopang itang tlang kan ram siam than na tura hian moral reformation akeng vek ani anu nung berakan soidu chu generation gap chung sang hian ni generation gap hi nam tina hian civilization local chho zong a hian ZPM hian ni generation gap nei velo kan tum tlat mai junior male kan theyang ni mo hey India ramah hian social change atleng bo mai ni an people atrangan in ro chun an thil lo ti to an custom an tradition kha
ทัศสีโลค่ะตีเรื่องง่ายบริติสร์การ์ขัดเสนาอปาตีเรื่องตุมาสติขับนดานเสียมาวันเพ่งยันอันไลน์หาเราเท่านี้ภาษาที่รัวเลียนขับตักไทยโลน้าปังกุมทิ้งเราอินในที่ขับนดานอันเสียมาบริติสร์การ์อันไลน์ในที่เท่าชาลเมริชีสุดที่อังเซลชวนินดาวรีเตปอฮีขับนดานเสียมันเนี่ยมาเสียดาวรีอะไรอมเรื่องนี้service กันหันลู่ตา training เตกันหันโจ first posting กันหันในขานกันเชียนเตอขันนุปุยในสับไหมนุปุยหันในเราขานิน IAS ไอขัน IPS หกขานินดาวเรียนมุทัดเนมเทตั้งปุยจอกะอาจารย์จูไม่ใช่นู่นเลยป้าเทียนินอันฟันIPS มากปานนี้กันดูดอกเดือดอันฟันดูแต่ข้าข้อสนุกมามอเตอร์พอนต้องมาจอกตีแต่ข้าคิดลัดไม่นี่ส่วนบางส่วนก็เทียนเท่าข้านุปุยหันเนี่ยฮาร์สเวทเตะเราติดชัวข้าการนัลตักเนนอันที่ข้าคุบไม่ไว้นี่เวล่ะชัดวิวโดนเลยกันที่รุมถึงการอดเดียวนี่มาเสียขับนาดานเอามันในบริติชมันไล่จนขาดอันขับเทจวงเลยอะไรก็อินเดียรัมมี change อันฮาร์ที่ดังลำมันฮาร์ลุตุกข้าขัน problem นี่มิโซสุกันดังลำซ้ำเลยลุตุกให้ขัน problem นี่การแฟชั่นเตะการสไตล์ดังลำซุงไม่ที่เรียกลุยซุงไม่นี่มอเตอร์เตปอยทาร์พียงกันดูที่ขานิงกันที่เซลล์โมบายนี่เซกินทาร์กันที่เซลล์ที่ขานิงกันดังลำจักมาฮีกันมันไล่ที่ลุยชากันเกาสันทุยลุตุกันที่ขาละออกมาเห็นไรเฮียนินกันอินเวนง่ายขัดเดียกันโลดังลำจักขา generation gap ฮีเราแข่งจีนอันนี้ที่ชวนมาไล่มีกันฝักตุนไล่กันสวลที่วักฮีอดีกิมลวินกันเสียมาไล่ขานตุยกังงะอัตรูกุมเฮียนซ้อนตำจินอาจารย์จูตุยกังงะน่าขานจันสะทำที่นานี่ตินโลหิลาเดียวอันในเฮียนบอกอันอมคอมที่นาบอกอันในกุมเฮียนซ้อนตำเสียวิเรียนตำเสียบอกนี่สันในเด็กขจวนินกันปีพูดแต่ข้าโลนินเลยเวคบไม่ตีเหียเชียงข้าตีไล่ขันโมบายโฟนที่ในเวซิงอันน่าสวิวไม่ถึงส่วนบางส่วนนี้ทางทาร์กันอินเดมเลวัคซีนที่อันนี้บิกเรากันหุ่นตรงกับจิรคานอันนี้เตียงส่วนนี้ดูนะฟาซิลิตี้กันในชัตตาข้างทิลที่ข้าเราเริ่มจ้างแต่เดียวสวลอันนี้ไม่กันสวลรันปาตานี่เฮียนินเกี่ยสุกเชลวะมันไล่ที่ชวนินอันจอมเอินอังเดียววิกาอันนินใจนานั้นทอมน้อยนังเดียววิกานี่ลายเนี่ยสาบนเสนาไม้ผีที่สุดมินเฮกไม่สินนูเตเนนะเฮ้ยอานูนี่ลายเนี่ยสาบนเสนามังเนียนติไม่เนี่ยส่วนนี้เจ้ามันตุรกันข้าเตียงก็ใช้เลี้ยงขักกันเนี่ยชวนจอยขมากดชัวประคากันเลี้ยมเละเวกันกัลตางกันลำกันโหลังกันกัลตางเละเวกปกากันดัดทอขาอินังเละเวกปกากันสมัยนังเละกันตีตีนังกันมุมังเตปกาอินังเดวพูดินอะไรกันนี่ตัวน่ะชวนชุงขัดปก under the same roof อมปกปินดันทันเตะกันเนี่ยกันถุดหลานไปกันเป็นเนียมเนี่ยว่าใครเป็นวักทอละวะประคัดสับไล่ดิพาร์ตเมนต์นะทกะประคัดเอ็กไซส์ซะทกะตีตามเทปกันที่ต่อเราชุ่มขัดขันกันในส่วนนั้นไอ้นางเราหน่วยตอนนี้ส่วนกัน environment และ circumstance เราดังนำตัวบางเฮียนดีมันไล่ที่ไหนนะอินขายขินโฟเทีกันนี่หรอวะอามาเราชูดูนะเฮียนินขัดยังกับ generation gap อ้อมเหล่านานทั้งทาร์กันพักเซลเทนตุรินตูโปฮี political party ส่งเห็นจันกันลากง่ายอินกระเสียgeneration gapที่อ้อมเหล่านตุรินทั้งทาร์รูปภาค
kan kal ve zel angai ni thalai na ngai nom an ti hi ngai nom ti pui ve nga ya mu nom an ti hi mu nom ti pui ve nga ya ka ti pui le thei lo chu music ring lu tuk hian ni an zaya eng lang en sak khriat thei mia lo mai kha kan du zom hi ni te ma wa hei chu ka trong ve vak le thei lo ke chu generation gap chi khat kan lo rui ve de ta ma ngo chu ka ti ka tiang khan thalai pha kan tuma chu wang chuan han holding noya startup mission than deu kan siamani kan startup mission noya hian kan entrepreneurs te tam tak loading chuak se kan dua Chief Minister Innovation Challenge te kan siama ati tha chu Chief Minister Award te kan pe ni he ta chapchar ku ta te po Chief Minister Lalchhanzova choi moina te kan pe ni kha thalai te mahni keding tura kan buat saina ania chu tiang chuan ma kan la digitization a hian India rama pakhat na ni le hi ka du em maya ti hianin ke ma hin ka campaign le vak mai ni tu na yang kan sarkar no hian digitization lama platform rang kan han siam website rang kan han din he iram kan han tiang te e-office kan han tiang te hi somthum vel hi athar kan introduce to ni sap trong thiam ram kan nia mihring kan tlema lekha thiam ber nam kan ni boka India rama digitization a in pakhat na kan ni theilon tur hi ang lova not is atu na hin ma kan hruai to a mihring tlem ramzim kan ni hi kan advantage a kan mang tur ani digitization a chuan ram te tak te kan phak lo ni khomela yan Hong Kong te Indonesia te he Taiwan te British te Israel te Singapore te kita Estonia te Estonia phase one an citizen zong song 98% hi ID and perfect ani project har sa tak hi minute nia an clear vek thei tani kaini na helaya nge ni hanti tuma ma kan la ka single window kan ti te level jumping kan ti file movement te hanti toy kan an tum trau la hian Estonia te chuan in chu ni dai to ni chu wang chuan Mizoram cha zima mi ring kan tlema lekha kan thiama sap trong kan thiama digitization a hianin kan chak ber thein ka ria 2047 viksit Bharat Vikshita po hianin hei hi min dom kang dor thei tu nia nga ya he ta kan tu kan fa te phei chu nau pang te ni lai tra an khoi ni thiam to sia hi he mi te MSU member an ni meu to chuan digitization a hianin khita khowela hian a ber te po hi kan ni lawang ti soi thei me lovani kan chem kalna ni heng te po hi tran lak a tha in ka ria heng reng hianin generation gap lo piang tur adangani chu bang chuanin hei mobile te polo chuaka minister zinga te MLA zinga te tun ma khan amang thiam lo kanoma so assembly a kan ma anda sen buanga so kan kai kun de vek ni ti hian kan han sir chop ve zela ten kan governor office hian e-file hin lamang thei tlat lo mai bok ni physical file hi hian kan la indor boka khatiang khanin a hruai to lokate akha kan thin tlat chuanin generation gap kha apiang lo thei thin lowa chumi laka chuan in zirzel angaya chuwang chuanin keini party tan chau khatilo party zong tan kan kal le zel na tur hian kan manifesto kan revise angaya manifesto 2.0 kan siam angai in ka manifesto 2.0 kan siam lo chuan tuna 1.0 a hi chuanin a soi po kan soi mang lo hi tiro tun na ya po kan in thanga mani manifesto soi mang reng lo te kha kan tama mi manin kai be vaka heng hi kal sana voina thalai ten enge an mamo enge an du ti hi ria 2.0 a hian next election a chuan kan kai tan tial hi a tul to don in ka ria chu party zong kan in elnan po
kan man a tha in ka ringa chunga chuan nang ni thalai te po hi hemi political arena hianin ron lut tam ro ram siam na tak tak ani ai ta hian mi tha kan ma mo a nakina thalai te din mun thiat pui thiam mang lo ro rel tu te kan nei reng phei chuanin thalai te hian silai nang keng le lowang ti kha soi thei me lo wani chu tiang ang chu tong thei kan nia wangin thalai te nge hi mi pui ai wa in thut tama ro rel tu zinga po hian in lo tel tam hi thiu tu tak ani a chu tiang ang khenga ri ru putur chuan voina hian thu kan sa du chewa MSU Silver Jubilee hian lim taka mang chun zom zel turin du sakna ka hla ne chu ka lo me